Mizoram Ginger Processing chu Ginger B ka in focus company kan ni a Chengrang omna khule han khosiga te po Ch&Ng ma tin Sawhthing hian kan immunity abuse awang hian cancer laka te po min lo veng thei ani inthil ti hlawm lo nei tu te kutna thok tu te dom kan na turang chi te midang te ezon na siam sak thei turang chi te ron chin fel thei na turang chi te non presena chuwang chuan ke ni lama tang chuan thepa to pa pui chau hi kan duwa til thadeu deu in ngai tu chuaka nang phei chu Mizo yang deu khan tun kan sarkar kal lai na a support du tur chi nin kan sia I founding story po kha aro pui le me taktakani chuan taktakani tura ngai daila kalau soi me a health benefits here on market samo health shots angin isiam dei theilawa mi hlawm deuin MLPC act kan lo mangta Mizoram chon alcoholic content na yang kha chu sarkar ni lo khap ve ta ni ta khan a khap zinga intelem ti deu top me te ang Adodle kan somdur hi mal somdong lian atlaw ani a startup hi Mizoram Ginger Processing Unit ti ani a ani hi henglama hian atui ma tin sumi pialama chuan Mizoram kan thlir chuan Mizorama abikin tingtlang lama phei chuan kutna thokte andin mun kan shechewani chung chu min ngei na lo hua an ha zia te le heng lama hian chanlak angai zia hi amuchang emani kumsang ni le somni pani atangin bul achana ti chuan kumsang ni le somni pathumaron her chhuah me chuan Mizoram chunga kan event lian nei shanga te postals te lo hongin chuta chuan sales thatak tak lo nei to a ti chuan April kumsang ni le somni pali tang phei ke chuan dor shanga te polo chhap chuak to ani ma somdong lian atla hoi lo mang u ole Sawhthing tin buli han chan phut mayang Mizoram hian Sawhthing hi kan thar Ch&Ng ma amai ro chu Sawhthing tiral na hi Mizoram chung nge hian awang ma kan Sawhthing buyers te po Mizoram pon achanga buyers lo lu te hi an nitlang puya hemi awang tak hianin Mizoram chung kan Sawhthing man te hi adang lam na sa ma aman control te har boka tin Mizoram hianin Ginger Processing hi kan mel shat lo ma Sawhthing achang hianin thil siam thei chang ang te po kan shelawa he thil chatak tak te po alo siam thei ani ti kha chumi ron fin fia nan chuan Mizoram Ginger Processing achangin Ginger Tonic hi karon tel puya Ginger Tonic hi fermented beverage ani a hi a Ch&Ng ma Chengrang omna khule Chengrang omna khule enge hi han khosiga te po Ch&Ng ma tin kan taksa thil chalo tam tak in detox tan te po Ch&Ng ma tin mei chia te tan po achat na chu he menstrual cramps ang te mo khatia ang ji te po ati dam song thaya chuan Sawhthing Ginger Tonic hianin BP sang te ati hniam thaya tin Sawhthing hianin kan immunity abuse awang hian cancer laka te po min lo veng thei ani chuan tuna hey Mizoram market po Sawhthing achanga thil siam product tam tak mutur kan lo nei to a hey product chatak tak mutur te kan nei to a ma se heng lak achanga kan din chhuah na chu Mizoram Ginger Processing chu Ginger B ka in focus company kan ni a tin ke ma hi food processing han ka phur baka nuam hi ka ti ma motivation na chuan thile ti theizela chuan Mizoram hianin Sawhthing hianin Ginger GI pahnih kan neia chungte chu thing puidum le thing pui le thing lai dum ani a chung bi ka te chuan in concentrate hi kan tum ani chuan kan project ron Thailand to te thlenchin tam tak chu kan nei to a ma se la test lo angte hey parameter testing angte Mizoram po na test angai hengte how tak ma license and registration te kan packaging te po hey milk bottle ang khala nya kadu thu sam lo ma hengte po chuan research and training te chuan transportation atan te hanin hengza thi karon da ve a chuan in mi khongai na hetiang funding te kan han mul lo ani chuanin kan market hi aizola in chanin aizola dor chitin renga kan da anga chuanin aizo kan tuam thei khuna ti chuanin Mizoram pumpuya te da kan in tu manga chumi nuwa north east te kan in pharzau ze langa tin north east b ka hian khu silchar vel assam vela te manufacturing unit nei bel kha kan transportation cost tle tam taka kan in cut down tur ania chuan nakina chuanin railway system omna kan thlen to chuanin India ram pum te kha chu thlen ve thei kan in ring ani kalom lu to khe
le kan hlawm e hmasa in engtia ko nge idu le dong boy min te chen ole dong boy alo mom de kan ginger I ron ti kha chane kan jury te pon ron phur nga khop mai a tin helai thu te chau ni lova ha sarkar ang jong po tun sarkar tharina an soilar mani cha van san ginger hi chular I engponi se ni sing kan julia de kha kan lo than ti ra toblom te in ni boka kan tia chu ban chuan han thlang ve reng la tur mis pui chu than thei to lawa ngai tai la tu zok nge sar hian min zot mai se kan nei berin ka sia alle mi lo thlang deuh chat boka dong boy kan ti hnap photang so masavela chuan kha thil tha deuh in ngai tu chhuah ka thiam deuh in lo soi box sia nang phei chu ka kan mi soyang deuh khan tun kan sarkar kal lai na a support du tur chi niin kan sia I product khan thlana hi tin kan sarkar project te po akal fu ani chuan raw material a chuan boina omdon lo phot ani mel boka a thale in ka sia kha alo ti to sa mi pathum pali ve lai iron highlight a chuan khang ho po khan anti mek ania tinge kan sia du de wachu so anni khian Sawhthing te po Sawhthing lo te po an process in kan ringa nang chuan ni chine in soi deuh kha ke ni chu Sawhthing chau in ti bi khera khalai khan ngatinge nangma ni ta kha an thlan bi kang cheu alo ti to sa nen enge in dang lam na tur TiLi te kha kan se chak deuh chan chu a focus big area of focus nei big chu area of focus nei lo ai chuanin kan weightage to arit deuh nge anga chuan enge hi research le thil dang lo in share zawa po Sawhthing bi ka kan in concentrate chuanin he mi vachhiar lem lo mi nam nul ang te kha ke ni chuan kan nam nul ve don lova so to mi vela chuanin kan in set up hi chu kan phur chho ve vya ani aman chungchanga te aman chungchanga khan atlom tuna product lo omsa ai hian atlom zok don nge nianga atui zok don nge khalai taka ka van chak em kan ginger tonic hi hemi hi 350 ml ania chuan a retail hianin 125 ania chuan wholesale in chengza ania chuan wholesale le retail price in thlau na omkha chhakatia in thlau deuh angkha chuanin enge hi reseller tan potle mahlok ve thei deuh hlek tur kha a chhakatia chuanin kan tonic hi health benefits atui mai ba ka health benefits anga emawang hianin le hei kan buyers tam takte hei nan mizo bi ka experience a enge hei Sawhthing GI big te kan han process dong khanin enge ari kha amoi big ve ema khamia khan GI big ka kan in concentrate thengat phei chuanin hi kan tan chuanin plus point kha ani ve don lutu ka export chance ang tipo kan nei chave ni ole kalome ke pole dong boy oya kor eng ron hak na chan shim hi nei yan soi fiat te ngatinga kor eng ron hak le ka thom no zong zinga Sawhthing ang ver to ri ka ra di aman cha khang ang te kha hi mangayangai kan sum don na hi chia mai kan sum don na pokoti law hi kan ni tin nar kai tu hi mangayangai latlar khatve la chang khatve gam phwati lok thon yam ni Sawhthing la a phwati me ka ring deuh that mai I passionate le mai kalome an ithil tia khan itui ti hriata I soi zong po khan ke ni po kan lo nung ve ngal deuh sar min ka hria ani le Sawhthing grade A khiranga yam grade A le hetia ang an classification hi ka shi thiam cha lawa ke ma chuan in ka in concentrate chu thing pui ani em thing lai dum ani em ti zo kha ania eng ang po chan chu ginger tonic ka siam na chan hi Sawhthing a hian a quality chebe chi ti la ka soi so lawang so civil hospital bula sonin no
chong moi lo ni lo se nu ber ve tak a fa te dam doin ompui hian Sawhthing kha a lo zuara ke ji som ngot me kha chete te kha ka khongai lu tu kha ka le top me ke ji som kha ti ngai na ka shi lo lu tu kha chuan kan han eng po chu ni se vel fai in da phot teng ka tia chuan vel fai sa khan ka da afichan da ngia la zan mutna thau hlul pon ka ngai to ati khan ginger tonic ginger hi fermented beverage siam hila a chat don hi le ti kha karilwa omta ni pickle te chu he kan lo pickle chi sang option lo tamta tonic hey ginger beverage kha hey tui taksi kan mu thei a lo kha hey mizo mi pui te pon ginger kha alo process thei ani ti kha lo she ve se ka du bok wang khan khami ginger tonic karon kha chu karon hey ka inspirational story chu ni so i founding story po kha aro pui le me taktakani chuan taktakani tura ngai taila yes khatiang ang motivation midang te he ta a chaklo jok te adom kan ngai jok te dom kan na thin lungpu tang ngai ron chuan kha a khop mai ka ti chuanin a subject an lut taila ya fiam thu ten han kan an ti chawa a subject kan lut chawanga beer ti khaka model nul me kha in presentation kan keiman product apo khana ni thau keimani ama hianin registration fill fai kan nei lo awang hianin ginger tonic ti po hi tu nu chawa kan thlakania registration fill fai kan nei lo awang hianin ginger beer ti ang khan ma khanin hei partnering arvatin en hian kan ti ringota ti hian bottle po nei lovin dispensing ang khan hei kum khat le chan ve kum ni ang vel don chu kan lo zuar to a hey bottle po nei lem lo khatiang dispense ringot kha chu hey a thleng hla tak tak lawa chuwang chuan hemi hi karon ngai to chhuak ta ni isha thonga he MLPC act kan lo mangta Mizoram John beer te a khatiang zu beer kan tiang chi alcoholic content nei ang kha chu sarkar ni lo khap ve ta ni ta khan a khap zinga intelem ti de top me tiang a safe line na hi kan tum shama Mizoram mina a phalchin enge hei 2% ang vel ang te hei preservative ang leka a man theina tur ang chi khatia ang a safe line borderline na sham kha kan tuma ama ero chu hei kan lo kan sales ain cha hei tun ang fur line kan sales lo chaklawa hei thathum te lo khang ka chu 2% kha ani reng thei bik lawa ma se enge hei Mizoram Sawhthing heti tak main kan nga excise te po hianin ingamo manufacturing license te harsa ani po in hei tiang hi chuanin hei kan state ina apur pui ani awang hianin hei atlema insha thiam na te ve te kan han be se ringota nia insoita ga chun he platform hi soi chuana chan zrim chang thade onin ka shia thunei tu te le policy siam tu te dan siam tu te pon anglo ro lo ve ta sen lo clear ve tu rangai ta le show hi kan mizo thalai fel tak tak te ma tak tak nang ni ang ho te thil ron ngai to chok tha mei hey ginger tonic india tin midang apo kha ginger beer te pon ti buka export hey india ram hemi kan domestic market pialama export thei tur khopa product charon siam chok thei te ho te tan hian engemo exemption te shet thiam na dan khalai dan an siam thatte mo kha dan kha akong kha ngai tu sak tur pui tur chewin hemi show ming hian kan ngin sak ti ve do roi mai la thalai te ma khuthir na wang zokin thil ti athadon rewin ka shia englo kha han tilang te le ecos kha kan lo ecos breakdown velam na kha kan lo sei ho don to minyang han soi fia thate a point voice do kan lo pot satluk cheunga chumi ma chuan tiro ani in pot lo te chuan engtin ni funding te po khan confirm te ang tiro han in chin ula ginger tonic hi tuna karon chop chwa hi thing lai dum ania hei hi medicinal properties anei na sa hei hi
thing pui ai chuan athaka ama ero chu a health benefits hi thing pui ai chuan a thazoka ma se he athak re chak tur hi chuanin thlani thlathung te angai ve a chuan thlani thlathung vel hi chu Mizoram tuna kan keimani scale hi chuanin kan la harsat angreng thlani thlathung velin pap tur hi chuan hei hi mo ni le a taste en hianin ni khata engzat nge in thei turangin inti bottle khat chang nge chumi item pho chu kami ginger tonic 350 ml bur hi kan han thlan kher na chan chu ka in kalo in chhan sa ve ma 350 ml hi pui mishing pui tling hianin ni khata hi kan in hianin kan shisel na tan a chatok che ti ani awang khanin 350 ml bur kher hi man ka doa hei tuna kan bottle te chu milk bottle ang hi alania hei pain anga la in thak te kha kala be se ma se hei kan thil order na veli minimum order quantity veli tau thaila du kha kala afford ri law suggestion pakhat kalau soi me a health benefits here on market samo health shots angin isiam dei thailawa mi hlawm deuin health shots hi thak deu ma se in kha poilo ta Mizo hi kan health conscious kan ti viau chu atui lo chang kan health conscious chuang mi alawa kan lo ti to a chan chu ama khanin enge hei englo potato collagen ang chi ang te khate ang chi kha enge hei ama khanin kan lo ti to a hei thur deu truak ani wang khan shisel ma se kan sal lo lu tu ka chu wang chan hei khami a health a shots ang hei khate ang ka chu atui vak lo na hi chuan sal market lampang a han kan nu fum ve deu le kha an zo tur chen lo ngai to le chungin Sawhthing kha engza ding e ka lei ti kha apa nga ya hi chuanin leina bi khwa te hi ka nei mo khi then tlang khi ka le chung te tam na na point in zia ka tiro then tlang ti kha chung te tam na ti taka khi lampang khi ka le na sa a chuan hei tu na ri chuan washer asil fai na hi kala nei lawa wang hianin hei hlo fala kha siltir le thawai chuan silsa chansa veking kaleya tikhan an mani tan po tle mahlok ve ok thei turin silsa chansa na chu kezia za somnga te pon kale she lo ni zan chu Mizoram sarkar ai chuan ni lei to thei dei do na ni chu chan chu actually mai silsa chansa kale khan ka tan benefits om chu kha Sawhthing kha thing lai dum ani ti te kha chansa kha chang ka she theya ul sam deu khan ka ke ma tan po benefits ani ve tho hei khating na kha chu ke ma po hei hei an ma ni na an run fak chop ngai lo khan hei chu ani che ti kha ul sam dewin ka she ve theya tau deu ma se ani chat kan le kha chuan a hlu tho Mizoram sarkar hian lei tur zong hian atlan kwa na hian ni lo tlan khal zel mai lawang mo ti ter ruate ma kan scale hi alla lian lo lu tu khamo kan le khal seng lo lu tu ma se nakina kan in project a enge hi kan lo in picture anga kan han om thei ta chuanin nakina ta chang kum tloanin Sawhthing te po kan le theinga chuan kha karon soi ang khanin ginger tonic ka siam chen na po chu he Sawhthing shal season lawami na chu alo te alo cheta khatia ang khanin he a season na an shal Sawhthing cho hook season lo a po Sawhthing kha hei kan lei thei do na ni chu khami tak kha keima ni changin lo nei tu te khan na satakin an benefits ve do na khami kha kan add ve do ale kan jury te noi khat singa ani mo funding requirement hi noi khat singa ni a ti khan kanan en wang nga tha kan ti to nge ni a chok du na lai te kan nem license and registration ti so sing ni lai mai da chati chani don me a department ka vakal na tura te khan vendor license ringot po kha cheng singkhat kha hei pek ngal photanga ya chuan cheng singkhat dang ki chu hei registration neu te alo ngai ve ta chuan hei nutritional facts calorie test nan ang vel ang chi te po hei fermented beverage chu attestment te alo u ve zela khamia khanin cheng sing ni hi karon da ani achunga khan test na
parameter testing ti khi da tho sia kha khan a huam lo mi kimi khi chu parameter testing khi chu Mizoram pon bi ka khuta ama fairlap hi go hotia kan nai ber hi oma chan ma se go hoti hi chu chan test ten tir ten tamlu tu ko wangan Kolkata thon me hi kan tan chan achat mel zo ka chu fairlap vela hianin he lab charge ang he fermented beverage bi test na ani chu khami fermented beverage parameter how inge a food safety le khatia ang ami tem quality ami tem tivel zong test na kha ania hi chu one time po ani mai thea kashila wale inge he ing rules nge min siam saktur ang kha chu he sarkar lampang po ani dei thea one time vel ni chuan he singthum hi karon da he mi hi chuang kadin dai tok velang anila ginger research and training ti so singlingot mai nia nangman training I vo attend don ti na nge nia training okay ma hian in training hi ka du a hey food preservative man te entirnan tu na Mizoram chang kan lo shalta kan khwate lo lum lo ta khatiang khan alo che zung big chang lo ta ma se hey kholum anga te han thon don ta ila hey preservative man ang te hey training lo chan man thiam alo herlu to ka hey mi pum na rong tur khop ang ten kan lo mang ti ka lo ve khang vel te kha hey training man hi tau ve ma le he training big hi chu mania zu in zon mu ati tol ti hi har sa ve he bi ka hianin tlema handa nim ve de ulek lo hi chuanin training tur han hai ringot te khangom lo ve a yan so hi chun a dik hlawm me han nial wak nge na che awangang reng khop mai Ngenmu jury dang Nile kimi 1.5 lakhs itia kyan I production te engzat nge I bottle engzat nge siam Sawhthing nge ta ki chuan a tel lo top packaging le labeling hi tel box ya kan product hi nasa takin I enhance do na he hetia ang chi hete chuan production tamle tamlo khachu I akok lawa chanchu parameter testing te license and registration te chu one time video ani wang khan nakin lezel po kala man the tur tuna sumlom lo chhari tur ang ani wang khan he product chu ji zata chuanin ti angkha stock hi chu nei sa ti na o stock kha chu ka nei sa a ma se a product chu ji za chu ka nei bel theang ti angkha chu ka soi cha theilo chanchu tuna he karon da ho hi chu ka stock effect waklo ang anya le thakata engzat nge shal chin I lo zo thakata hianin thakata hian tuna hi chuanin da na te kan la nei tle mo za ni za 150 around apang okay that's one engzat nge profit margin ya a wholesale retail hian ein thawlu tu ko mo englo chu packaging current soi kha ka soi lan le lo theilo na chan chu ka packaging hi thlak taila he tu na ka packaging man hi atau boka tu na ka packaging ka mana he chang ka profit margin hi cheng som sari velania cheng za ka shal khan chuan ma se ka cost of production ka market ka margin ang kha 30% ang vel kha tuna chang ka profit aniri ta chang ka packaging te han thlak ta ila hei pain anga te chuan hei achin hetia akep ang chi anga te khan han thlak ta ila hei khatia ang chi minimum order quality meet ngei khan tiang te kha han leita ila ka labeling te po hei hlai hlup ta lo haw tak lu tuk ta khatia anga ka thlak kha chuanin ka profit kha 100 ta khan 50% a dora chau thei don ani chu kita khani ron titel ti na packaging and labeling kyan thar tur zui da ti na thar tur chu da tu na mi hi chu stock po kan nei tam to lo shim hey laksang ang the zo a shal zo a chan hi chu discontinue kha ka tum a bottle hi chu kha in soi kha chuan a fia kwar zel moya chuan working capital lampang kha chu tuna fan ai he chuan imamo vaklo tina ni mela tuna iron ti ho wa ki chuan ki license le registration ti te
recharge te training ti vel te transportation te khang ho khani hlawm ta chuan tuna hian training te khi local don ta la I production hi a top si don nge midang puitu te neiem chhor te neiem TiLi ya kha lo fai ka Ch&Ng kha chu a oma ka Ch&Ng hi chu a oma ama ero chu kan batch hi liters ni ania batch kan siam hian in liters ni ania chu mia chuanin Sawhthing hi kg somthuma changa somnga inkar te kan mangtlang puita batch khat kan siam hian ke ni chu buai vakania chol chum lo chat lawa darkar som parukte bukai angkha angai china khatianga khan lo fa paruk pasari te kan in lameya chuan nakina te chuanin alarim ta kale hei alarim ta kale ginger washer te kan hanla nei chhove zelanga khamia khanin kan operational course hi chu keimani hianin in manage thei chen hi kan la nei ve chuan training te po chu hangal donila batch khat hi khat te kan awang hianin du to khi chang kan jin san ve lop the training ti na turkey in neih sa mi tu na isheto South India lampanga khu chuani na omamo hemi ginger ni lawin horticulture institution ang zoki chuan mela te khan kan han benok noka chuan ma se aman khi chu kalazot lawa chan chu kazot ngam ri lawa rin thui ni da deuri to pani mo ma se hey food processing shim vel training hi chu hey malkal ang te ni chuan anawak ngai lawa ti khang kan jury te lo in ron se chu mi chung chuan hei I tuna nge branding po hi amoi ma chuan karil ru lo om dei chu entinan chu in siam reng si lawa batch khata khan chu mi zati khan isia entinan kalau du tu kan chung ko kan lo du ta ve khata kan lo lei chu ta hei fermented ho reng hi chu fridge kan store emo po lo ni ta se hei gas lo in sam chuan kan han honga puak om chin hi mo heng zong ti hi engtin nge alei tu te hian tle matam de lo lei taila radio le kan da du si khan engtin nge ithil siam chho hi engtia store nge chaber refrigerator handaila a freezer da lawin chuan preservative kan man lo po hianin hetianga kan lak chwa to pi chu kar khat the chu acha shim Mizoram climate anga chuan mase Mizoram climate he 35 above at he chuanin temperature control hi anga ya chuwang chuanin khamia tak khanin tuna chu training vel chu ka kaldu na chu ania ale lein zir chiang zelanga dikhan kan jury te nge hin ngai dan le ihan justify ka chona fia view zela tin ai aspiring entrepreneur thilti tum tak mu hian mu hi anuama hlim oma tin voina hei nangma le midang po waneron present te in thilti hi hluem em farmer lo nei tu te kutna thok tu te dom kan na turang chi te midang te ezon na siam sak thei turang chi te tin problem khopui na kan nei ru em yang chi ron chin fel thei na turang chi ten ron present na chuwang chon ke ni lama tang chuan thepa to pa pui chau hi kan duwa chuwang chon ron demand iron beisai ang noi khat le singa po hi ti ngei tumila a thain ka ria ka jiri pui ten an rem ti chuan kalom lu to khe nya dong boya chu ama ai ti po kalo sha ti tha thei lu to ka chu wangin hemi imamo ang hi chu imang changkai ka ringa chuan tuna ni somli chhungin enge ti kha kan entur kha ni wangin enge ni chata kai ron chwa po ka ringa chu wangchan 1.5 hi chu handong thei ngei la le pu Joseph chawani ta engtinge hen comment ka yang khak karon thlo pe te ma yang awan lo mama le kan lo pilo to che kan lo me